Kumin April atanga June thla thlenga kan sum puk tum dan ruahman lawkna, Indicative Calendar of Market Borrowings by State Governments, RBI in a tihchhuah dan chuan April ni 11, May ni kua leh June ni 13 ah cheng vai bel chhe za theuh puk tum a ni a. April leh May thla khan puk lovin kan kal thei hram hram niin a lang a. Tun tumah hian April leh May thla kan puk loh ai an ti deuh nge? Kan sorkar chuan cheng vai bel chhe 250 lawih a puk leh ta thung a ni. Kan sum bawm a ruak a, Treasury atanga sum pek chhuah tur kan neih tak loah chuan May ni 26 khan vai bel chhe 25 plus 25 chu lilam a ni a. Tukin May ni 31 2023 a lilam result ah chuan kum 13 leh kum 14 chhunga rulh turin vai bel chhe 250 kan puk leh ta phawt chu a ni a. Treasury an khar lo vel dawn chiah chiah niin a lang. Hetiang hi ni mah se, sorkar hnathawkte hlawh pawh a daih dawn chuangin a lang lo va, kan sorkar hnathawkte meithla hlawh hi sorkar hian a pe thei kher angem a hriat rih loh a ni. Bill tangte a la tan chhunzawm zel rih dawn niin a lang a, healthcare bill ba pawh cheng vaibel chhe za a kai chho thei mai dawn niin a lang a. Vawiina kan puk hi kum 2036, 2037 thlenga rulh turte an ni hlawm a ni. Saski phei chu kum 2072 thleng rulh a nih dawn avangin leiba kan inhnutchhiah hnem hle dawn a ni. Open Market Borrowings, OMB, hmanga sum puk hi kum khatah a pung vawi hnih rulh tur a ni a. Kum 10 atanga 15 velah sum puk zawng zawng rulh a ngai a, a punna chu 7 to 8% vel te a ni. Sorkar kum hmasa 2022, 2023 chhung khan Mizoram sorkar hian OMB hmang hian cheng vai bel chhe 1350 a puk niin a lang a. Heng sum te hi Mizoram sorkarin a rulh leh vek tur a ni. Sorkarin sum a indaih miau loh chuan puk tur a zawn a ngai a, puk lo thei lo dinhmunah kan awm avangin sorkar tan tih ngaihna dang a awm lo niin a lang. Hetih lai hian Sorkar tho hian sorkar sum awmsa chu SEDP tiin mipuiah a semin a sem chhuak mek a. Mipui tana din chhuahna tham tak tak pawh ni lovin cheng 2500 vel te tein a sem chhuak mek. Sorkar sum indaih lo em em, a huna sorkar hnathawk hlawh pawh pe thei lo, rulh leh tura a pung sang tak awm, sum puk chunga a lehlama sem chhuah leh si hi thil inhmeh lo tak a ni. SEDP tan hian a hranpain ziakin sum dah ni mah se, a takin sum hi a awm lo a, sem a nih dawn chuan puk mai a ngai ang. Kan sorkar hian a hman chawp tur sum pawh a nei lo a ni mai thei a. Sorkar hnathawk te ngei ngei pawh a hunah hlawh an pe hlei thei lo thin a, a pawi hle a ni. Engpawh ni se, sorkar hian pawisa a puk zel hian sorkar lo awm leh zel tur leh thang leh thar te tan phurrit an hnutchhiah zel a ni tih hre tlang ila. Hetiang lo deuha kan sum bawm enkawl theih hun a nghahhlelh awm hle a ni.